chulai hmun tui kho thla omna tlang mor lo om tak bul se ta ding chunga thla la tura in post velin abial nu chuan thla alak sak vela chuti lai mek chuan adinna a mor em awang chuan abial nu chuan a hlau thong hle a chutia camera antin kwalvel na a chuan bialpa hnunglama a thil zuk hmuh thut chuan abara khain hlau thong takin a tre chhuak tur mai ani chip neya an kal to na zong zonga an hun ton hla omber an tong hial ani rosi kumsom hni pathuma upale thomasa kumsom hni panga upate hian hun har sa tak tak te po an lo paltlang photo thin na chungin tun chuma an hun ton ero adang lambik em ani hun kherle har sa tong pho thin ma se hetiang din mun hi an na ton ngai lo ani annuwa rosi soidan phei chuan khatiang khan kala hlau ngai lo ati hiala he thu a soilai po hian a mela a hlau zia a hmuh thei ani rosi hi perua piang ani a an chung kwa hi an re thein an har sa thin hle a kumno pangte ani lain anu le pa te hian an lo boral san to nge ani ti chuan fasha enkol na hmuna revak lo a om hnu in fa ata na lak le ani a chuti rwal chuan anu le apa boral to ti ne na an che na hmun chin peru chu sherengin a seiliana engti ka imo vakal le a wafan le chu achak hle thin ani hun le ni ti lo liam zelin rosi chuan ngai zong bialpa thomas nen in tongin anin kom ngai hle a hun rem chang ma sabera achak chin aril ruariak reng chin apian na perua wazin khothon chu an ti tluta a ama iro chu an zina tura chuan an nuna an rin phak lo le an be se ngai lo thil dang lam tak a thlengang ti reng an ngai to phak ngai lo ani kummeu alo ve hnu chuan an zin theina tur poisa an lo khol nga ve ta der mai atopa chuan an zin chhuak ve thei ngei dona anin hriat awang chuan an hlim hle maya phur takin anin siama an kalta ani an voi khat zin chhuana ani lawa ma se an chena in atanga hlataka an zin chhuat tum ani ve thung ani an thei ngil ngai to lo tur hun hlim om tak le chin chia tlak tak an ton ngei anin be se hle a rosi chuan apian ram chu a hriat chian thei ngei a in be se ya chuti rwal chuan thomas apo in peru ram ngo te chu mu achakin a phur hle bok ani ti chuan an tumram lampan chuan an chuak ta a ma se an be se lo le an rin phak lo an chunga thleng don ti reng anin shelo ani nikhat chu ram hnuaya ram ngo vel en turin thutlukna an siama ama iro chu travel guide zinvei wan a kai shwai tu chuan an kal tumna lama chuan kal lo mai turin ashila chunglai kong ti chu a hlo om mai baka ram hnuaya te chuan ram sa hlo om tak tak te po an om thin thu shilin kal lo turin ashila ma se an la no pan em awangin a thu soi chu poisalem lovin ram hnuai lampan chuan an kal chuak ta ani dar karfe an kal to hnuwa chuan an ha in an chau to maya ti chuan an kal zela atopa chuan tlang oi tak tui kho thla omna an thleng ta hlol mai an kal to na zong ngai to in an tan chuan chawna lian tak tur an hial ome phur tak le thathau takin tlang chu an lon chanta a tlang lon ol samna manrua gear an ti po chu an ne nge ya ma se anin rin tok em awangin an be ka chuan nu che in an kalsana manrua an ma ni pui thei tu tur keng mia lovin an lon chho chanta a tui kho thla atanga tuin aron per phak awangin an lon chhona lungte chu anal em le ngala ma se lon thang ani awangin chu chuan ati boi phalem lo ani tuma chanpuina le manrotel mia lovin tlang chip chu an lon thleng ta hlo maya tlang chip theng thonwam tak kho thlir chu amoin hmunom anti em maya thalak vel nge chu an du ta a rosi chuan abek a atangin camera chu phur takle rang takin aron la chuak wara thomas apo chu hmun nuam thalai tui kho thlabul loka chuan thalak in ring chuan awading wata rosi po chuan chutia abialpa thalak in ring taka lungchunga adinga a in post vel chu hlim in chis tiro le ti in ring tak taka awin a hlim hle maya thla alak lai mek chuan rosi camera tin kwal vel chuan abialpa hnunglama thil phelau lau hi azuk muta thut maile
amit nuain eng thil nge ni ta ti in makti em a an en chian chuan mei cheno pang hian hlau thong em in akut aron vai lo alo ni a chuta ring tak takin a thei to pin aron aw vak vaka ma se ro si chuan enge a soi a hre thei si lo mei cheno pang om dan le a aw dan a tangvel chuan a hlau thong in a thla bar hle ti a hria thei ani ti chuan chu mei cheno pang chuan kut vai lo pa in alaron aw chhun zom zela aron ko na zon an en chuan a bialpa thomas adin na lai ani ti a hre thiam maya a bialpa a en la in engma thil danglam hmuh anei bok si lo ma se thomas a kelam adin na an en chuan adin na lung chu alo khitwara lung chhil te po tui kho thalama chuan alo tlatran mek alo ni a chu thil thleng mek chu mei cheno pangte chuan hril atum chu lo ni in ma se atlai zota thok le khata lung chu ring takin aron khisom tarup maile a hlau em awanga mu le malpo nei to lo ro si chuan thok le khata leia chhilki angmaya in ngain engtin nge hetiang thil hi a thlen thei atiril ru a ma se chutiang ngai to man ani lo ti chu in she chuak watin hun rei lo te kalta maya abialpa din na lama chuan rilrumu malpo lapu hlei thei lo chuan atlan phei wata chap treu chunga abialpa chu ko ruain theile theilovin awak pheya an en chianak chuan abialpa nichin luka hlim taka lungchunga mel hlim sanga in posvel kha tuna chuan adin na hnuai maya lungmal la che a chuan alo la in hamtang ve changa hlau le thabar em chung chuan in po chho tumin alo be na sa hle maya ma se lung chu ala che rang si awang chuan ati thei om chhun chu atlak thlak lo na lo in ham tan sham chu ani mai si a thabar takle chap chung chuan ro si chuan abialpa chu po chho an tum taknial po in omzia anei theilo ani a chan chu abialpa thomas chu atan chuan ari em awangin apot zomeu lawa apo chho tumna lama ro si jok chu a in pot thlazok mayang ti chu a hlom hle a atlai mange ya thil danga chet an lak le wat angai don ta an momo paltak thuta man atana hrui zen sei le rin om tak abeka a chu she chuak thutin rang in bek chunga mi chu a phor ta wata ti chuan thingkung hnai bera chuan hrui chu nget tok takin a ton kwalta a hrui le lamkeng chung chuan abialpa ta na lam chu pan phei watin abialpa beidong le mang ang taka chan pui tu nei lawa lunga lola in hamtang tang sira chuan hrui chu a the thlata abialpa chuan hrui chu lo man watin a theina a chakna zong sor khomin vanei thlak takin hrui chuan a in pot chho theita hlo ani tlang chi pa a in po thlen chuan a chau em awangin thomas chu zang thalin amu thlopa ro si chuan abialpa a hmangai em adam kho chuak le thei chu lom em a lo bo in a fop ta vong ani abialpa thomas a hi achan man te hle a vanei thlak takin an zin a chan chin chu lungai thlak taka top lovin lim om takin alo top thei ka hlo ani zinveiwa khothon le tlang lon te chu nuam an lati in an la zin fo thin tho nangin hemi chuma an thil ton hnu atang hi chuan an fim khur ta hle ani engpo chu lo ni se tuma hi kum hlun tur reng kan om lawa kan nuna hian engpo lo thleng se dam hlen tur kan om lo chu wangin siam tu pathian du dan takin kan nun fim khur takin i mang ze lang u